Tawngkam leh hla mai zawng a tawk lo, i ram chhana dai theu tawh tur hian. Nia hei Pathian khawngaihna zarah music video thar kan nei leh thei dawn a, hei hi ka ngai hlu a, ka phur a, a lawmawm pawh ka ti a, kum te lo kal ve zel a, keimahni lam pawh Kan tleirawl lai ang te, an vanglai chho ang khan hla phuah te leh a video siam thlengin kan phur zawk zawk reng lo a mihring hi. Chuvang chuanin hetiang ang hla, hla puitling pangngai ka han sual chhuak leh thei hi ka lawm tak zet Pathian chungah pawh lawmthu ka sawi a. Tin, fans ten hetiang ang ti tura min fuih rengna te leh min phurpui rengna pressure min pe hi Ka lawm tak meuh a ni. Mi kan hla te lo ngaithlatu ten ka reh rei an han tih thu an han sawi te hianin he min ngaina tun la awm ve a nih hi tih kha rilru a awm a, hei hian mit phurna leh chona sang tak min pe bawk a ni. He hla hi November ni 30 nikum 2025 a ka phuah kha a nia. Hei ka phuah tan ta ni, rilru a lo awm a, keyboard kan tum a tikhanin rilru ah hla thu leh thluk a rawn lang a. Amaherawhchu chu vawi khatah ka zo mai lo a, chuvang chuanin Ka phuah zawh tak kha chu December ni kua tlai dar nga leh a chanve chho deuh a nih chu chu a karah thla a tla nih chu. Tin a hla hi kan ram a dam ngei ang tih nia thupui hi chu ram hmangaihna hla patriotic song kan tih ang chi kha a nih chu. A helai hi ram hmangaihna vang a nia a nihna takah chuan ram hmangaihna, thinlung taka ram veina leh hmangaihna avanga phuah chhuak ka ni. Nia ram hmangaihna luangliam tur hianin Mizoram hriatchian number one ah a ngai a, mahni enge ni khawvel atang khan Mizoram kan hriatchian a ngai. Chuan Mizoram hi ka ram, hei bak hi ram dang neih ka nei lo, hemi ram tluka a neitu nih ka feel na hi a awm lo tih inhriatchian hi a ngai khawp mai a. Hemi ram baka thlamuanna hmun, hmun ropui dang zawng zawng ai pawha kan thlamuanna hmun ram a nih zia te, Kan thu ve na ram a nih zia te hi hriat a ngai ka ti a. Chuanin ka naupan lai khan kei pawh e chu chu ka feel a ni, ka hre chiang a ni. Zoram tang fan fan ka phuah dawn pawh khan kan ram dinhmun Sangkazukua Sawmkua chho bawr vela incheina rawn hluar dan leh eng nge ni biakinah te pawh jeans an ha tih chhoh zawng zawng te Phaileng lam atanga college han kal tena Aizawl news an rawn hawn hmang khan ram ka vei tawh a, ka rilru na tawh a. Chu chu thuhran ni ta se point thum a awm thei ang a, point hnihna ah chuanin rawngbawla hetia Mizoram hrang hrang, Mizoram khaw hrang hrang team te nena rawngbawla kan han kal hian kan ram dinhmun kha ka va hre chiang ta em em mai a, mi rethei te retheih dan te, Da khawpuia cheng kan ni a, khawpui nun leh thingtlang nunin an loh dan. E, tin chuti piah lamah chuan dam lo te a hun hma a thi an awm a ni tih ka rin ngai miah loh. Mihring chu a thih hunah Pathian a tihah chuan an thi mai ang tih ringawt a ka lo ngaihtuah thin a kha. Retheih lutuk avanga mite anga hun remchang leh sum leh paiin min daih thlawt loh avanga kan nunna chhan hman lo hi lo awm dawn tak tak a nih hi tih te ka hriat chhuah phah a ni. Chuvang chuan khang Mizoram a rawngbâwl leh eng emaw programme a ka zin kual nasat avangin hei ram hmangaihna leh ram vena hi chhuak a. Tin a pathumna tawh berna atan chuan ram danga ka zinna lama mi ram in relbawl dan administration fuh tak te leh dan leh Dun an kenkawh dan zawng zawng te, mipuiin an zawm dan te leh a kenkawhtu ten an kenkawh tak tak dan ang chi te ka hmu a, tin development hrang hrang te kan hmu. Kan rama tih ve theih ni reng si, amaherawh chu aman pawh eng nge ni to teh chiam lo. Keimahni lamina. kan afford tin mai teng kan tih zawh ve ang chi thil kha ka va hmu hnem a, khang khanin nasa takin kan ramah hei hi a tih theih ve sin mawle tih rilru putna te kha rawn chhuak ve a ni. Chung rual awhna te chuan ram hmangaihna tak tak hi a rawn pian tir a ni. Ram veina kan tih ang chi te nen keimah thinlungah chuan maw? A awm a awm ang a, a awmna tur chu Zoram tang fan fan nen khan a in hnih hnai khawp mai a. Zoram tang fan fan kha eh eng nge ni kan pi leh pu kan thlahtute leh tunlai dinhmun eh inthlauh dan leh Khatia kan ram lo sat tu ten kan ram kan enkawl dan tuna mi hi rawn hmu ta se lan rilru nat dan tur thawnthu te kha a ni a. Zoram zia reng hi aw kan pi leh pu kan thlah tu ten rawn hmu ve in Rawn hre ve se. E tin kha hla ah khanin keimahni e ngeina kan ram hi kan enkawl loh chuan hnam dangin a thatna turin kut an rawn thlak dawn lo hmangaihna nen tih kawng lam pang a ni a. Tin chumi piah lamah incheina leh hnam incheina chungchang thlengin Chauak ar awn chang tawn Mizo nula tlangval te kan incheina chungchanga kan Mizona aia mi hnam dress kan han advertise nasat lutuk tawhna te pawh ka rawn sawi lang a ni Zoram tang fan fan ah khan. Amaherawhchu chu he hla ah hian tlem ka rawn kuai her hret a, a hla tir lamah hianin eirawl thar tuai te ka ni a, ka ram thlaphang rawl ka hria a, chhan leh fuih ngaia a awm chu tang fan fan turin ka au va tiin ka rawn dah a, chumi chu E Zoram tang fan fan ka phuah lai story kha chang khatna ah ka dah phawt a, e tleirawl ka nih laia ka ram thlaphang rawl ka hriat leh e tang fan fan tura hla hmanga ka auhna kha ka rawn sawi chhuak ta phawt a ni. Tichuanin amaherawh chu khatia ka au chung pawh khan umm e eng nge ni ram in Chuti taka han inhmuhchhuahna leh ramina dam lam a panna lam ai mah a hliam a tawrh dan chu a la ngai reng em aw tih lampang hawiin ka rawn dah phawt ta. Chuan a hliamtu a kha hnam dang ni loin a mak ngei a hliamtu chu a hrinfa ngei kan lo ni tih ka dah nghe nghe a ni. Tah chuanin a chorus ah khanin ka rilru tak tak a awm kha ka rawn sawi chhuak ta a ni. Hetia tawngkama sitting room te, tapchhak zawl te, thiante nena inkawmkhawmna ang chi a ram vei thu leh sorkar kan rin tawk lohna te leh sorkara kan duh khawp kan hmuh lohna sawi tawn tawn te, heti hian ni zawk se tih rel thiam deuh deuh thusawi te, ngaihdan that pui pui nei te insawh nghung hawng si marawh chu pen chhuak ngam chuang si lo. Mualpho hlau, hmingchhiat hlau, a enge ni mi ina an vawm let leh hlau ang zawnga a mi thiam leh a mi tha ngaihtuahna nei leh fing zawk te tawm tlat si, a phun chiar zawnga social media angah te ang hlawk tak tak ni si, rawn sawi tha fuk fuk si, lut duh mang si lo ang chi te hian ka rilru hi a tina em em a, chuvang chuan Tawngkam leh hla mai zawng a tawk lo. I ram chhana dai theu tur hian vengtu ten khawvar an nghak ang mai hian mai hian i ram hian a nghak reng che asin ka ti ta ringawt mai ni. Hei ral vengtu te hianin zanah ralin an rawn bei an hlau em em. Khawvar hun hi a thlamuan awm a, zan chu a thlamuan thlak lo a ni. Tunah hian Mizoram hian zan a hmang angin ka dah ta a. Chuvang chuanin ral vengtu in khawvar a nghakhlelh ang hian Mizoram hian keini pawh chhantu kan rawn lan hun ni chhuah hun ral vengtu in a nghakhlelh angin Mizoram pawh hian chhantu a rawn lan hun, a rawn chhuah hun hi a nghak hlel a ni tih zawng khan ka ngaihtuahna a kal a ni. E, i ram mi hian chutiang chuan a nghak reng che asin. Chuan dikna leh rinawmna hmang la kan ram a dam ngei ang tih chorus tawpah hian ka dah a. Mizoram chhanchhuahna tur atana hmanrua pawimawh ber chu dikna leh rinawmna a ni tawp mai ni. Pathian chu a chung zawng zawngah awm, khalai kha chu Pathian a ni. A bungrua atan chuan dikna leh rinawmna hi Mizoram chhanchhuahna atana pawimawh ber a ni tih ka rawn sawi chhuak ta a. Tin, chang hnihnaah khanin roreltu leh thawktu ten chung lamin min hmu tih hria la tih ka rawn dah a ni. Chung lamin min hmu tih hriatna hi thinlunga thlarau ina min hriattirna, Pathian thlarau thianghlim neih tawhna atanga sual tih ṭihna rawn piang hemi nung hlet hlet nei chung hianin sorkar hnathawk te, ram hruaitu kan Minister, mla vaiin Department Head zawng zawng te pawh hian chung lamin min hmu tih hi hre chungin ṭihna nung keimahnia awm nen hian ram hi enkawl turin ka chah a ni. Sa leh ral a tlar hnihna khan kan do tawh lawng e, sa leh ral kan do tawh lawng e, eiruk i do tawh zawk ang ka ti leh ta. Hmanlaia eng nge ni thenawmte indo ralin min rawn do thut ang chi te, sapui kan han bei ang chi te, sa a tlai a tih a mihring a seh tih te, a thil hrang hrang awm ang hun lai ral khel hun lai kha tun ang huna kan thil do a ni tawh lo. Tunah chuan Seiruk kherin sava an veh tawh lo a, camera in an veh tawh an tih ang deuhin tunah chuanin sa leh ral kan do hun a tawp tawh a, tunah chuan eiruk do hun a ni tawh a ni. Chu taka chu ka rawn point out leh ta, ka rawn uar leh ta. A chang tawpna ber, a chang hnihna tawpna berah ka dah, ka duh em em mai a awm a, chu chu Rethei pachhia leh chanhaite hnenah an chanvo chu pe la, an thinlungah thlamuanna huaisenna an neih theih nan tih ka dah a ni. Hei hi a ril khawp mai a, a zawng zawng hi thil hi hla hla ah hianin a detail in a message ah hi a sawi theih lo a, helai kan dahna chhan pawh ka ngaihtuah mai mai a, hei inthlan te lo hmachhawn ve tawh campaign a chhungkawtin In tin kan dinna bial a lo luh chilh ve tawh kha lo nia. He ka experience hi hlu ka ti khawp mai a. E, ka hlawhtlin leh hlawhtlin loh lam aiin ka experience a hi hlu ka ti a ni. Mizoram chhungkaw dinhmun tam tak hi ka zuk bel leh zual phah a. Theory ringawtin kan ram vei awmzia hi e, ka hria, ka hre tawh lo va. Tunah chuan detail in engkim mai ka zuk hmuhpui ve tawh a ni. Tah chuanin kum sang ka zuk a, 72 ah UT kan ni a, tunah hian UT kan nih dak chuanin kum 54 na kan state hi a ni tawh a ni. Tichuan UT kan lo nih atang khan Central in direct funding min rawn pe ta a. Chumi UT kan nia kan hruaitu ten Mizo ngeiin Mizoram a enkawl atang khan inti teh ang. Khami atanga ka han ngaihtuah khanin Kan ram kum 54 lo ni tawh. Mizo in Mizoram vek a kaihhruai leh development chungchang a kut a central in a hlan atanga kum 54 chhunga kan ram hmel danglam dan leh la danglam lem lo leh a in change dan a than dan zawng zawng kha ka ngaihtuah hian a thanat thlak ka ti a ni. Chuan ka ngaihtuah ta mai mai thin a. Khatia inthlan kan hmachhawn lai te pawh khan ram hruaitu tam tak te hian inti mai teh ang. Mi harsa te din chhuah hi rem an lo ti lutuk lo nge aw tiha rilru a awm a ni. Mi harsa te hi ding chhuak ta se ka tling reng thei lo ang a tih rilru pu zawk hian min lo ti harsa reng em tih lai kha ka rilru ah a awm a. Harsatna kara lalna an zawng ta em? Mi harsa an tam pauh leh an lungawina tlem tur zia an lo zir chiang hle awm mange a tih te ka rilru a awm a ni. Chuvang chuanin rethei pachhia leh chanhai te hnenah hian an chanvo hi thleng ta ni sela, An dawn tur, hmasawnna tur atana central leh state ina rawtna a neih leh scheme a rawn neih ang chi te kha an hnenah hian a nihna tur ang takin thleng ta se la. Thinlunga huaisenna, thinlunga inrin tawkna nei tur hian mi retheite hi dawm kang turin fuihna thu helai hian ka ziak tel bawk a. Chu chu ka vei em avangin he hla hi ka rawn phuahin helai tlar hi ka rawn dah bawk a ni tih kha kan sawi duh a. Chuan a bridge ah khan huai takin zam lovin pen chhuak rawh le, i ramin a au che tho chhuak rawh le tiin ka rawn dah nghe nghe a. Thalai mithiam tak tak te, tin upa tawh tawn hriat ngah tak tak te, kohhran mi te, A, enge ni, eh, mithiam te, mithiam lo pawh hmangaihna a luang liam te, dikna duh mi te kha rawn tho chhuak turin huai takin sitting room a ti ti a, titau nghawng nghawng mai lovin siam tha tura rawn tho chhuak turin a bridge ah hian ka rawn khar nghe nghe a ni. Chu chu i Zoram Ṭang Fan Fan nena a danglamna a nih piah lamah khalai kha kan sawi kual deuh duah a nih chu. Nia, Mizo thuam Kawllen Cultural Club hi kan han bia an lo rem hlauh mai an ni an lo fel khawp mai a, club angin an lo ding a, hetianga han hawh theih turin. A chhan chu a sina hi nia, hmanlai Mizo lal in a mite a fuihna leh tunlai deuh hleka music video pangngai kalphung deuh awm se tiin a entute tana ngai ngawr ngawr lo deuh marawh chu zirtir nei siin rilru kha a kal a, chuvang chuanin a video han ti hausa tur te, a scene han ti hausa tur te, tin mi thinlung han hneh theih lehzualna tur atan te Khatiang ang khanin hma kan la a, hei ka music video hi tlangpuiin scene eng nge ni model scene tam lutuk lo hi ni tlangpui a, ka rin phak bak hianin Lalpan Malasawma views hi a tha zawk hial a, tunlai thalai te hi tiang kawngah hianin an taima si a, chuvang chuanin helai hi ka rawn uar ve leh thar tan a ni, tin khami idea hrim hrim a kha Min direct tu Director Drew Pachuau hian khami idea kha rawn nei bawk a, chuvang chuanin a ni zarah khami scene a kha a rawn piang dawn a ni deuh ber mai. Zokhua Falkawnah kan shoot a, chuanin a scene hnihna tunlai scene ang kha tunlai scene ang kha chu Hmuifang tlangah kan shoot a, tiang khan a dang rawn lang leh tur ang chi hi chu hemi sitting room a choka scene te a awm veng a tikhanin eng nge ni scene dang kan director Druan a duh lai te pawh a rawn belh tur a la nei niin ka hria. A vai chuan tunah chuan ni thum kan shoot a, a hahthlak khawp mai ni a sa tha tawk bawk a, sil ngai lo emaw ka intih tawh hnuah hian ka la sil thei tlat mai, tun tum chu kan shoot nasa ve tawk a ni. He video hi ka video post hnu hnun ber atanga ka chhut in official video ka post hnu hnun ber atanga ka chhut in kum li hnua video ka nei lehna tur a ni a, chu chu tunah hianin enge ni ka phur tawh khawp mai a, enge ni a chona pawh sang hei thalai tam tak a kar an ro tla zep a, mi lar tak tak Leh tunlai version hlathluk a tiang hi Mizo hlathluk ah a awm thei dawn em ni kan tih ang hlathluk nalh bawk si, tunlai bawk si thalai te lawm chi a rawn chhuak hnem tawh khawp mai a, chung karah chuan kan style ngai pangngai kha kan la rawn au chhuahpui ve bek bek a ni a, chulai chu kumli hnuah ka rawn bei leh a ni a, a chona chu a sang khawp mai a, phur erawh chu ka phur tawh khawp mai. He video hmanga cho chhuak se ka tih chu thalai mithiam zawk kan tih te, a ngaihna hria kan tih te, fing zawk kan tih te, huaisen zawk te, tin inpe tak tak te, heng ho te hi lehkha thiam an ni maw, lehkha an thiam lo a ni maw, ram chhana dai theu tur hian rawn ko chhuak se he hlai hian ka duh a ni. Tunlai ah mi tam takin Social media kal tlangin kan ngaihdan Mizoram chungchang kan post a, a video te pawh tun hma te chuan min khing ang a tih te, eng nge ni sorkar leh department hlauh hlurna ang chi te, mi lian zawk hlauh hlurna ang chi te kan nei vangin engmah tih chhuah ngam kan nei tha mumal lo. Mahse, tunlai social media ah chuan tih lan ngam loh pawh hi kan nei tawh lo va, rel ngam loh pawh hi kan nei tawh lo va. Chuvang chuan hetiang taka ruh langa mi kan rel ngam emaw, hetiang taka ruh langa fake account hmanga Mizoram dinhmun kan rawn pho chhuak ngam a nih law law chuan keimahni ngei hi a takin he hla hian min ko chhuak law law se la, chu chuan kan ram hi a lem ni loin a takin a siam that ka beisei a ni. Chu chu he hla ina va rah chhuak se ka tih ber chu a ni. Chu chu ka beisei khawp mai. Nia, ka sawi tak ang khan Pathian khawngaihna zarah hei kum 23 chuang chu kan lo zai ve ta a. I in mi tanpuina, in mi ngainatna, in mi hmangaihna vangin kan hla a kum eng emaw zat a mite pawh in la en ngar ngar a. Hei i Pathian khawngaihna in kum li hnuah official video kan han ti chhuak leh dawn a nia. A hma lama mi ho pawh kha million views tha tak tak nangmahni zarah kan hmu a, a then te phei chu 12 million te, 11 million te ka tih ang khan 1, 2, 3, 4, 5 million kha ka ngah ve a ni Lalpa zarah. Hei Pathian khawngaihna zarah Mizoramah hian million views hrim hrim chu nei tam ber record kha ka break thin kha nia min rawn khum an awm tawh em ka hre lo va, hla ang zawngin hla hrang hrang ka neih angah khan. E, chuvang chuan in chungah Mizoram mipui te chungah lawmthu ka sawi a, min lo ngaisang a, hei die hard fan, fans pawh kan ti ang a, khatiang ang chi min ngaisang tu tak tak te khang ang chi kha in nghet tih ka hria. Tin, Pathian khawngaihna zarah thangthar te zingah mi an rawn hre thar ve zel a, min la ngaisang thar ve leh tute pawh an awm ve leh a, inti mai teh ang, hei ngaisang der hi kan ti thin a, ka phal lo. Ngaisang der tih ka ka sawi phal tawh lo, min ngaisang tak tak tih hi ka pawm sak chu a ka lawm a ni. Chuvang chuanin he ka hla rawn chhuak tur pawh hi share ah te, like ah te, ngaihthlak ah te, online a min lo ngaihthlak ang chi ah te engte khatiang chungchang ah khan tih tak meuhin ka sawm leh cheu a ni. Nangmahni puihna avanga Pathian khawngaihna hlawhtling leh tur kan ni a, chuvang chuanin theih ang anga kan intanpui theihna ah ka tan lo tlan che lo leh turin ka ngen mawlh mawlh cheu ni. Tawngkam leh hla mai zawng a tawk lo, i ram chhana dai theu.